Colony Pieces channela kan lo lo ma cheu he channela hian mizoin aton ngei chanchin ngai nom tak le lok thlak tak tak te ron ti chhuat tum ani a min lo like a min lo subscribe pa min lo share sak turin kan ngen cheu ani tuna hian mizo pahuai sen pu kelal engzama kumsang ni pani kuma misualin an ruk bo chanchin kan ngai thla ho don ani puke lal engzama hi puke thanpa rale pf thanmoi te fapanga zinga anopang berani in kelal engzama hi kumsang kha zakwa somsari pakwa october ni somni pariata aizol mission veng thlanga apianga no sen chumbuang mai ani a anu hian naw nei awl sam hle a ma enga apian po hian ding chungin anei maya khum hnuaya ma enga chu alum lut nga la anaw nei na mun ma po ama ina chingfel le thei vek ani kumsom pasari ani atanga tun thlengin sinot revival teama rongbolin ain manga New International Christian University atangin MTH azo to bokani an team sinners friendna and founder speaker puke lian thanga hovin CPra rescue center an siama chuta chuan director na thokin hunrei tak aum to boka he team a hian secretary aning nge tin tuna hian an team a hian speaker ani a general secretary ni na achel mek bok ani kaushan le khotlanga theitop chuwa in mangmi ani a laipuitlang OMA branch executive committee member ani meka kaushana hian thusil tu senior le tlero leader ni na achel mek ani K3P a hian branch OB post sang chel chawin tuna hian central K3P committee member ani mek ani kum sangkha zakwa somriat pakhat vela tangin aizol lai puitlanga an oma infiam nalama tuimi ani awangin lai puitlang volleyball association founder president ani a ama po in football volleyball le basketball te khel theinin lai puitlang sporting club president te aloni to bok ani kumsang ni pani august thatop lam nisom ni pangavela chuan ma enga u zai than vor chuan alung thatlo awanga neuro hospital Guwahati panpui turin ma enga hi asoma tluang taka Guwahati ya anti tur anti zo nuwa august ni somthum pakhat zingkara ho turin anin buat saita a hemi truma an ticket lak masak hi suaman to na nilo midang sumo ani a ma se suaman to truma an sumo khaltu muana chu akal lama an chuan na khaltu kha ani awangin loin mel thiat sa to bok nen ani unaw chuan an ticket chu midang nen en thleng puita a ti chuan twins travel sumo ticket chu an changta thung ani le tuna chuan ma engan achanchin ama soyangin karon soi to don ani zingkara chuak to tur kan ni a chuakan tumni takhian Assam Sumo Drivers Union in ben an huai hota wangin Guwahati atanga chuak tur sumo zong chu Guwahati dai fem khanapara a an lodanga kaltlang tuma piang chu cheng zanga te an lo thinga kan chuana sumo berkher phei chu achunga bike kan phura wangani mai thei cheng sangkhat lai milo phut bi ka hausale tura milo ngai ani mai theye chu tam kan tilutuka Guwahati ya kan tlan let le a tlailama kalmai kan thlang ta zoka tichuan be na top to nge ya kan rin hun tlaidar nga vela chuan Mizoram panin Assam state chu kan chua santa a tluang taka kalin Meghalaya state chung larimbai chu zanlaidar sompani vela kan thlenga chuta chuan chote ein telephone in ka chungte ka thlenna chin ka han thil nge a
helai hmuna hian sumo sen a ding ve a chu sumo nen chuan kan chuan na chu voi hnih voi thum lai kan lewin tlan pel to nge nge a cho kan ei atanga dakar hnih vel kan tlan hnuwa chuan sumo sen chuan min tlan pel le chia sumo a hian mi paruk kan chuanga driver bula hian nu pakhat a thuwa alai tlar hi damlo anoma wangin an hau fula a hnung bera hian ka u le longtlaya mi mate a kan chuanga driver chuan khalchok tura min soma wangin abula ka thuwa chutianga koi khat kan liam le hnuwa in khalchok mai tum kan ni a Meghalaya state chung silchar phai thlen ma lumsong khobula chuan min tlan pel tu sumo sen chu kan mazon taka apaiwat zongin aloding phuta kan driver muana chuan sumo ati din man to lo awangin asudot nge nge a ti chuan sumo sen chunga tang le asira tang te chuan misual mai tuam khukri keng paruk le tual cher pistol keng pathum anron chuak phok phoka chung misual ho chuan assam rifle uniform angchi thom norang an hange nge a ti chuan kanom na lam anron pan phei nga la kandam lo phur sai khama ko na om pitar chuan misual ho melan mu chuan thlaphang takin zangai te u alo tilom loma kan chuan pui mei che then khat phei chuan misual ho chu hlawin an tre tuar boka chu ke ni u nawin kan mu in kan thei ang tokin kan thlamuan ve mula sumosi tlar nung bera thu ka u zai than vora chuan mama driver seat noya beka khan chemte ka da ho ibele tang atia ma se thilom dan ka thlirin ti chi ni in ka hrelo ke ni u naw chu kan dam chuakanga ma se kan chuan pui dang te hi andam chuak lo palang ti in ka lo hniala kan beile talova misual ho chuan kan sumo chu kongthlanga min throi peng hala ti chuan sumo tang chuan amalte te in min chuk tira achuk masa piang chu milo nung khir ngal zel boka ama thu no pakhat throi san an tum ka mu chuan khongain throi don thlaro ti in kan zota an zinga pakhat silai keng chuan vin takin isoi ve tu rom lo ti pa in kan hnunga asilai ken chuan miron chuchor maya ke chuan kan upui ania ka hriat anga elom kan ti chuan min mai za ve dewaniang an khoi zui talem lowa mak angreng tak mai chu hemetrum hian ka u nen chau trong min phal saka midangin lo trong ve an tum chuan kutthla kan tum ngal zel mai ani sumachunga bai kan mu chuan tu ta nge ti min zota matea longtlai khota ni thu kan soi chuan hroi bawan tum tamaya ma se ka u zai than vora chuan ke ma jok ka kalange atia ka u zai than vora chu nupui nei to ani awangin ke chuan ke ma jok khi ka kalange tlangwal kalania ti in kal ka chu tatlata ti chuan misual ho chuan min la sang tanghala chuti lai chuan ka u chu mu le a ka u te in nei hriat reng nana ka lei zung bun chu ka u hne na pek kadila misual ho po chuan min lo phal sak ve mai boka ti chuan ka u hne na ka u hi inin nei hriat reng nana ka lei ania min hriat reng na ni lo bun don nia ti in ka pe a chumi zo chuan misual ho chuan kamit min tuam saka kongthlanga min pen puina atang chuan national highway ya min chho pui le a unaw in mule to ngai lo tur ka chungte ka mangai em mule to mi lo tura ka in chan kha chuan ma ni to ka mi pa in ring zo ve tak mai po hi thinlung anim rui maya rilru hi anavong vong mayani tin ka u nen hian thianang main kain kom du na kanin ngain kain nel em bok ani tin ka u hian kumsang ni som paruk jun ni som ni paruk khan chatuan ram min pan santa ani ole avoi khatna niya
bung khat na chu kan du tok photanga bung ni na lama shroi bo ani laya a shom tor dan chan chin ngai nom tak tak te karon chun zum le don ania Colony Pieces channel thlir tu te zong zong chunga lom thu kan soye